zan lam van hi athim talo deuh riaw hriat na in nei thinem a eng ta deuh hriat na nei te ni chuan iti sual lo zan lam van hi kumtin hian 10% velin a en belzia tuna tanga kumsom thum aliam le huna phei chuan har satna athlen na saviau to mai the astronomer te tan hian a boi thlak perdona a chan chu kan eng chit te hian heng arsi eng te hi a hlia bo zel zirchian na tang chuan light pollution hian cancer baka mihring ti thau tu obesity te hi athlen theina lai a om ni in mithiam te chuan an soya ram sapem chi ho te hi ati boi thei pok kumsang khat sakua somkhwa pali khan ni khat chu jingdarli borvela hian Los Angeles ko pui chu lirnging na takin a soya ko pui chom tu electricity grid chu ti chia in ko pui hi athim mup mai lirnging lawa pona tlan chuak te chuan vana hian an thil lamu ngai lo hi a voi khatna tan an mua van lam an hoi chau chu universe hi chiang leng longin an mit nge yin an mu ar siang thanem tak galaxy cluster Saturn le Jupiter baka Thlasik kawng arm of the Milky Way te hi chiang takin an mua imasela an lauta tat mai Griffith Observatory le police lam te chuan kol chan sen lo tongin khomi te chuan an thil mu chu an lo report na sangang maya alien lampang thilem ni ti chu zo na an don tamber ani hei hi kan eng chitina asiam ara chua light pollution ania khopuya eng chit te hian van ar si eng te hi lo lia bo char char trinin voile khata anan muta thu ta hi an hlauta ani ber kan hriat tur chu hei hi kumsom thum liam ta thil thleng ania tundin huna phei chuan light pollution hi anasa fe to zo electric eng kan man tak tak mai chuan mei hi zan thim ti en nan hian an mang bera kumzabi som pakwa na top lama tang khan karen eng hi man chho than tak tak ni in ram kang in man kai ang zel hian eng hi adar tha zela kumza aliam le nuwa khovel hi aron nung ta ani tundin muna hian khovel mi hring za somriat panga vel deuh tho hi light pollution nuaya kanom to a US le Europe te pe hi chu light pollution nuaya hian anom kim vek deuh tho ati the light pollution transak song hi khovel pum ang zong ate chuan 10% velin kumtin asang chowa khovel changkang zela asang chho zel turangai ani bok khovel mi hring om zong zong mun thuma thana mun khat aya tam ma hian Thlasik kawng Milky Way hi an mitin an la mulova eng chit tamna khopuya cheng te pe hi chuan eng tika ma an mungai don lo electric eng hi kan chit tambel zel ani chuan tuna tanga kumza liam le huna chuan khovel mel mang hi athak tang lam vek to turangai ani a khovel mun kil khor ber te po hi light pollution hian alati boy perfect don van lam zir chiang thin te ho po hian Milky Way hi an mu thei to don lova star constellation te po hi mu har sa khopin an eng hi adim to don ba ka ram sapem chi ho po hian an pem na tur lam chiang lovin anom pha don bok zan lama eng chit kan war atang hian mihring te hian mutlama har satna an nei pha bok ni in mithiam te chuan an soya mutlem hian ril rulam te thlengin har satna a thlen thei bok awangin hetiang nat nei chu atam chho zel tura an ngai bok astronomer te hian zan lama wana thim that le that lo hi Bortle scale anti mangin antea chikwa thleng in thenin Bortle scale wana om van hi chu du tu samin athim tha a hetiang hmun atang hi chuan arsi ringot po hi mitlongin sanga chuang set a mu thei heti lai hian mihring chen tamna khopuyanga thei chuan van hi Bortle scale 5 chin chung lam ani tlang puya Brisbane Australia te ang phei khu chu Bortle scale 8 to 9 in karvela omin mitlong hian RC hi som em po mutlin tur om lo light pollution ina van lam atien lo nan hian
khovel mun sang sanga ramzau tak tak khum hal hi awma heng ho hi International Dark Sky Reserve ni in a chepera square kilometer zasari chuanga zautal an ni angai International Dark Sky Reserve hi tundin muna mun somni pathuma omin India chuan lataka hanle Dark Sky Reserve khu kan nei chun ani kan hria thiam chok nan Southern Hemisphere Dark Sky Reserve lian ber hi i han thlur bing don taila Rocky Mackenzie Dark Sky Reserve hi square kilometer sangli zali deuh thua zau ni in New Zealand rama ani he reserve chunga hian lake takepo po omin heta hian zan lam van athim reng theinan hian technique sang an manga he Dark Sky Reserve mu chak hian khovel mun sang changin anlo phone khom train khovel chimlama tang hi chuan hun liam to thlir let nan hian Oraki Mackenzie Dark Sky Reserve hi du tu sam ania light pollution hi an thei ang to ka thununin he reserve chunga kawng en tu street light te po hi leilam chau chun turin an siama niam te a light hi da fikin street light eng rong tan hian ser thlum rong an mang vek pok kan hria tangin light pollution hi astronomer te tan hian an thok sak lea ground based observatory mang te hian van theng reng hi enin universe hi an zir chiang thina heng observatory te hi astronomy a chuan an poimo hle space based telescope entirnan JWST le Hubble te hian du tokin an en thei reng an nilom ni kan ti mai thea heti lai hian engkim an ti thei bik lo etwin Hubble khan Mount Wilson Observatory mang hian mun latak tak a galaxy te hi enin min thlo san chak zong te hi a hriat pha Vera Rubin le Ken Forte po hian Lowell Observatory mang hian dark matter a ti evidence an mu chuak po exoplanet te hi helai muna tang hian mu chua ni in black hole hi eta tang hian mu chua ania cosmic microwave background po hi eta tang hian mu chua ani po ti hian ground based observatory te ho poimo zia a hriata heng observatory chevel te hi light pollution hian hanti boy tang se chuan van lam zir chian ngai na hi aom lovang kum sang tam tak chung chu mihring te tak sa hian chun le zan hi shashangin alawin evolve to a ni ma sela tu na chuan hemi chun le zan kan tak sai na a hriat than na circadian rhythms hi light pollution hian a khoi danglam na sa to hle zan kan mutin kan tak sa hian muthil theina sleep hormone melatonin hi a release thina ek chit tamna khopuya cheng te a hi chuan melatonin in release hi atlem deuh thung chu chuan muthar sat chau ngoi le hrisel na lamte a khoi chia zirchian na thar pera phe hi chuan hemi melatonin in release lem le cancer na hian in zom na anei ti an mu chuak to light pollution hian mihring te chau ni lo ramsa te po hi angong tel boka sea turtle piang lim te hian mun eng ber om na lam hi pan thinin chu tun ma chuan tuipui hi ani thin tuna chuan kongkama eng chitang chi te hi atam to wangin tui om na lam pan lovin khomwal lai ril lam hi sea turtle te hian an pan ta jok thina lir thei ten an chi lum pa ka an ma ni ve tu dang ten chaw tan an lo ring boka heng la khatang te hian lo dam chuak po ni se dehydration awangin an thi tho thin seabird chikhat shearwater te po hi zan thim noya khosa chi an nia tuipui chunga thlokin ramdanga an pem kwal thin an kong hroi tua tan arsi le thla te hi an mang thina nima sela kho eng phut te hian shearwater te hi tiboi ta thinin a eng zo khopui omna lam te hi an pan pha thina omse nei lovin thatam takan sen nuwa rilram tak takin anom thin African dung beetle te po hian Thlasik kong arm of the Milky Way hi an kong hroi tua tan an mang thina arsi mang te hian dung ball lirna tur lam hi an hre thei tuna chuan light pollution hi an sat lutuk to wangin Milky Way po hi an mu tha thei to lova
kalna lam tur an chian lo ta ka chuan ram sadang te chowa an changta thin ani ti hian light pollution ina ngong ani na sajia chu kan hreta kan thla lo la kal zel tur future generation te hian an la tur na sa jok turangai ani entir nan kumsang ni somnga apiang ek chit tam na khopuya cheng te pe hi chuan van rc te ho moina le heng rc te hian inge an kentel planet health tu ane engem heng rc a te hian nun na dang nei hi anom ve angem tiang te hi an ngai tu na hian alut phato lo mai the mishing piang to zong zong te hi van rc te mang hian insom na kan nei veka zantin thlai mua po kha kumzali liam ta a galileo an telescope manga alo en to thla tho kalani in danglam na engma alom lo chu wangin van thim reng tura humhal hi mithiam te hian an ngai poi mo leya Rocky Mackenzie Dark Sky Reserve te pe hi chuan an eng chit te hi serthlum rong sel mangin van lam hi ati en lo ba ka ram sapem chi ho po hian hetiang eng rong hi chu an ngai sak lem lova mishinga po kan mu chua min hriat tir thei tu circadian rhythms hi ati boy tel lo bok Starlabs video kan mu tak te ho hi camera long exposure mangalak ni in van thim hnuaia rc le Milky Way te ho lo en tur zia hi a hriat thea ti la hian mitlong hian alang chiang ve em ti hi kan hre mai the hei hi New Zealand ramami Dark Sky Reserve form chunga mitlonga vana landan chu ani a camera hi a hran pa in setting khoi danglam ani lo khovel khoi lai muna po omla hetiang hi zantin muthei tur hini lain light pollution hian a hlia bo veka chu wangin mihring dam mek tele lola piang le zel tur te hian dam chungin hetiang ang zan lam van moina hi an mungai don lo kan thla tu ma sa te kha chuan Dark Sky hi zantin an mu thina maro chu zan lam van moina hi kumza chung lekin kan thup po man vek engtika ma hetiang ang zan lam van moina hi alo le to don lova an hum hal na mun lai tang lo hi chuan mu ngai na om to lo ani